นุลปขัดไอราจวนิมปากเตไฟตูนี้ตินะหมูโฟทินจูปากเหลามูอาวะหมูจวนอันชิรทวะไดเนียลจูรอนทวินเองนี่อานุลาคตีเมรอนตีเรงตาตีอิมอันโซตาไอราจวนินอปอยเซกันจูฮันเน็ตกางวาอิมเฮปุยสาฮีอิหลอดูจวนินเวน่าเมรอนซุยโหลักดูนีตีอิมไดเนียลเฮนาจวนอันซุยเรงตาไดเนียลจูอามุดนาตารอนทอปาเฮียนเองตินโมข้าปุยสาข้าก็หลอที่โดนโมเองอมเสียอิสวยอมเสียจูกวันมันเทียมเลวเวตีอิมดังโบตะกิมไอราจูอันโซตาไอราจูนิมโอก็สวยจูก็สวยนะไหมเฮปุยสาฮีในอิดูจวนินกับบุลาลูกัลไม่รอตีอิมอันสินเลียเดนิเอลจูอับบังโบเลไหมจุดเตียงซาซาปุยสาโลจูจากเลมาเซจุดเตียอินสอมทุจูมักติเลียกลูกัลลูไม่ไงตีอินอันสิละไอราปอจวนินโอเลอันนี้เลตีอินกาสันไม่จูอันตุมาเซเดนิเอลจูนหันกูเลอิมเทียนนูโลกละดิ้งลกเตตีอินอันกูเลอาไอราปอจูหันดิ้งอินอารอนเลดเลอาเดนิเอลจูนิมอันนี้จวนเองก็ตีเบอร์ตูจูมินสิลเทียมอันตีไอราจวนเฮลัยมันสวยจีนี่เราสุดตากันอินาเจียงโซกินกันยังสิลดอนเนี่ยอีดูพอจวนินเองมาอินเหล่าทอนังที่ละเทงละวังตีอินอันนุยวาระเดนิเอลจวนินโอเลอันนี้จวนอินาจวนกะลีลาก็อินเปย์อันตีจูมินูจวนมันรัวแต่จูหันลาอิมไอราเตอินลำปันตูจวนินอันอินจุยต่างหาละไอราเตอินจูอันหันลูตาไอราจวนอันอินชุงเวลจูอันโกมัวเดนเดียลจวนอินชุงอันมูจูโมยตีอินหนัวมาติเลไหมหันตรงชัวกิมเอเฮลเฮ็ดยิงอังอินรูปุยเฮียนินกะละลุดไงเหลวแรงอินรูปุยเลนวมตะกันนี่ฮีจวนเองเฮ็ดตะมินสวยชันจูมินสิลเทตัวอันตีไอราจวนนังฮีกะเบียลปะเลมาจังละกะดูนี่ตีอินอันนุยวาระจูทูเดนี่ละนันเชียจวนเอ็งเตียนโมเบียลปะเลมาเกฮีกะตรังอังโมเกฮีเบียลปะเลมากะตรังอังโมตีอินอันโซนนเลยไงนะอาเซลเลไหมไอราจูอันนุยเดสุกะอากองจูหันดุมิมดีวอินตันชีเฮียนินกะเบียลปะเลมาลูจังละกะดูนี่จูหุ่นชุงปอจูหุ่นเรลเตนี่กะเบซีกะปาลูกะลหุ่นชุงเลกันนี่อังอินชุงอาเฮียนกะปาลูกะลโดนะอินกะปาไม่บากะกะอูนาวปาเลอาเทียนนูลูกะลโดนบกกะปาดูดันจวนอาซุมโดนนะจูมิชุนซอมตูจวนินกะอูนาวปาเลเกฮิมินกวะตินเกมานี่มินปีตูตูปาดนาทัตักไม่กะปาเฮนะดัวกะปาบุลาเบียลปานี่อังอินกะลวินสวยโตบกะมาเซกะในเมียซีโลก็หมู่โฟตอนหูอินิปุกะกะรอนซ้อมตบเจนี่ฮีอันตีไดเนียลจวนจุดเตียงเตะตบจูกะตานปอเสียเทียมฮาดอนเลไหมมาเซนังเงินเกติตุระเมนติจวนินปอยสากันในบอกซีละวะกันติไม่เนียงจูอันตีไอราจูอันนุยวาระมิงเตจูอันฟิลทะเลเตะอันนี้จวนินกะปาจูโลกัลฮาร์โตละวังตีเรงดขจวนกะไปโลมาชนทีละวังอิทวมฮักตูจูสตากะดาโตนังเฮนี้ตินสุไลส่วนกับหมุทินเจียจูวังจูนันเนี่ยก็รอนขันเจนังบาเตโลกไม่เหลาจีนอิถ่วมหัวตูกะเลยอีหักตกจุกะเริงนี่อันตีเดนิเอลปอจวนอาวันมักเวจุเตียงจวนินอีเหลาตุ้งเรลุตอนี่โมกะหักตกเหลาไว้จวนอันตีไอราจวนิมอีหักตกจุกะเริงนี่กะปาฮีปะตงตำลุตุกเหลาวันนี้อันนี้เห็นส่วนปอจดไม่ถีเจมาเสอรูตกจะไว้ชันเหลาจวนิมอบวยทักไม่ถีนี่อินอีตานสวยตัวตั้มตะกรอจูอมังตีอินอาศัยตัวเชงขัดเตจูอันฟิลงาลัวมาดินจูบากะอันซุ่มโดนนะอันกัลพุงสังเตจูได้เนียนเฮน่าจวนิมอันฟิลซุงจูงันซุ่มโดนนะเชงขัดได้เนียนเฮน่าฟิลเหลาจวนได้เนียลจูอาจจะบวยลุตุกังเตียลาวนี่จูงันฟิลหัวจวนได้เนียลจวนิมไข่ไอระเอ็งมาบวยในตัวรอมลาวเนียกระเจ็ดบวยกระริงเฮาลาวเนียอันตีจูมินูจวนิมไอระจวนิมอันนี้จวนว่าอินทักพุทธละสุดท้ายรู้มาส่วนว่าอินทักรอแต่จวนให้เลยเห็นกะลงหักแรงเจอันตีได้เนียลจูอินทักตัวจวนอักลต่างงาละไอราปอจวนจุดเตียงอาสมหล่อทิ้งเทไม่จูอารมณ์เลยมาเสไออินทักฟิลไม่นับป้าจูเรากัลทุตังเตียเหลาเบรนี่อันอินทุดเลียงจวนทูอินได้เนียลอินทักจูอารมณ์หักวัง
อันหูรีวักละวะจนได้เนียลจูอินทักเวนินอลัมปันจวนอารมกัลเพียได้เนียลจวนิมเงยกะอันเอาอมองเวียวโลโมตีอินไอราจูอารัมเบียไอราจูหันทวินอารันนีวระวระเฮวอีวันนัลเวข้างถ่วงโฮเตจูอิตาตูเลี้ยววะเลนียตินอินเมปอินเมเลไม่เอ็งมาอิเชียสันโตเมลวันเนียตีอิมได้เนียลเนนาจวนอันสุยจูมินูจวนก็อุณาปาเตเลกปาเตจูอันเราทั้งเจ็บตัวมาเสจามเฮาสุบังเจอตีอิมได้เนียลจูอันฟุยเศร้าสวะได้เนียลปอจวนิมกะทิลตีง่ายมีเลวันเนียเทียมเลใจจูฮาร์คปังมาเสสวยอมจินตัวจูนังเงินเฟลโตค่ะอันตีอันปันเหจวนนี้วรวรินจุดไล่ตักจวนดอร์เบลโลรีอิมไอราจวนินอปานิริงินอปันตังงาละไอเรียนคงขาดห้องตัวระอักไลจวนินได้เนียลจูอาจามตีอาเรียดเลไม่ไอราจวนคงขาดจูหันห้องอินอปาไงจูอาลูดิงะกปาเอลูกัลโตโลโลกรอรุนรูดโรเลตีอิมอปาจูอาลูลมเทียมเลไม่อปาปอจูหันลูติมไอราจวนคงขาดจูอาคาร์เลตังงาละจุดที่อินชวนลูนูชวนิมเดนิเอลปอจูอดินนังไงชวนอาลูดิงเรงะไอราเลอปาเมทิวจูเดนิเอลบุลาชวนอันวดิงะมาเที่ยวจนไอรานเฮน่าจวนนิมเฮียเทียนป้าจุโมอันตีไอราจวนโอนี่เอกป้าเฮียก็เทียนป้าเดนิเอลอันนี้ฮีอันนี้เฮียนินกันหัดโถนาเองกิมมินปุยทีนะอันนี้ฮีมีเฟลเล่มงจังตะกันนี่นางปนมินปมปุยถึงให้กับเบสิกละตันเนี่ยตีอินอาป้าจูอันทริละจูงก็สวยป้าจวนไอราจูละเหลาทองเปียเสียดเล่ไหมอาป้าจวนมันโชคไม่ยังตีลาวินอันนี้วระวระจุมนูจวนได้เนียลจวนิมมาเที่ยวจูหันอินจูบัยน์อีติพุงเลงเตอันหันสวยเวลลัวมาจุดเดียติติพุงเลงอันสวยไล่ปอจวนินไอราจวนินได้เนียลจูอปาอินอามันโชกังติลาวินอาลูอิบจอยทีนะมาเสได้เนียลจวนิมมาเที่ยวจูเฟลไฟตะเคียนอาจางคลับเจละมาเสโซนเตอินโซทุยังติลาวินอาจางจวนินไอราจูอารอนอินรอลเลทีนะเมื่อเที่ยวจวนอินเดนี่ละโถโตแต่จูหันโซติมไอราจวนอาลูชานสักซุงจูที่ละจวนโดดลีระปาจูอันทริละอาปาปอจวนอันนี้ตักจูโมเลอันติไลตักจวนิมเดนี่ฟอนจูโลริมงอยลกโรกระชุ่งเต้นฮิกันชาลูกไงอาปอยหมอเสียตีอิมอากาลสันตังงาละเดนี่กันหัวจวนินมาเที่ยวจวนินก็ฟันูอาริงตักตักเจตังโมขายเถียนปาคาตีอิมไอราจูอันโจตาไอราจวนก็ป่าเกยเมวินก็ทันจูรินตักตัวร่างไงหรอก็ดูอารมณ์ข้าป้าข้ามินปุยตัวริงก็ดูตักเจตันนี่คุณรีตักกระเชียตัวนี่จูวางจวนกระทั่งเจตันนี่ตีอิมอปานเฮนะจวนอันทริละมาเที่ยวจวนอินชีรังติกะลาวนี่อันตีไอราจวนอินชีระวังก็ป่าอันตีมาเที่ยวจวนอันนี้จวนนี่เอ็งกิมให้ไล่มุนักกันสวยงะนังเฮียนอิชุนซมไงโดนจูก็ติดทีแล้ววันนี้ตีอินอาฟันูไอราเนน่าจวนอันสวยจุงไอราปอจวนก็ป่านี่เกี่ยงก็ชุนซมไงยังตีอินเอ็งมาสวยกันนี่แล้ววะตินนังเฮียนมันเป็นไงรอปกติแล้ววันนี้มาเสียอีดูตังเงินป้านาร์กปีตัวทัดเดวมินดัวจู่เกี่ยงก็เราทั้งอินไงจงทัดเดวก็เราในไม่นี่ตีอินอาปานเฮน่าจวนอันสวยจุงมาเที่ยวปอจวนโอเลนี่จู่ก็ดูทุสามันนี่ล้มก็ดำไล่ไงก็ซุ่มโดนไอ้ที่อากาลพุ่งหันสิลเฟียเจ้าก็ดูนี่อันตีไอราจวนป้าจุงถวยไงสวยตากนังเห็นริตักมินดำปุยโดนนี่ล้มนี่อีสวยเจกับวัฒเทียมเราเวตีอินอาปาจูอันโซตามาเที่ยวจูอันงอยวังฟงจุตารอนตรงชัวกิมใครบ่ยนี่กันมาลำปังหุ่นตัวที่เองมากกันใช่หรอวะจูวางจวนกะลัดหัดลายเฮียนกะซุ่มโดนนักกลพุงฮีสิลเฟียไม่เจ้าก็ดูนี่ตีอินอันทริละไอราจวนินอันนี้จวนกับว่าเบียลปาขัดตีกันในเครือตัวรามินตีเจกับเสถียรเลวนี่ตีอินบาจูอันจอดเลยอันนี้ครบไม่กับฟันูเสถียรเครือระวังมาเสมือปุยติ้งนี่ตัวบุยจงจูสวยนั่นนี่โคละใจเรานักกินอีละเสถียรไม่ยังตีอิมอาฟันูเนี่ยน่าจวนอันสวยดับจุดที่ไล่จวนินได้เนียลปอจวนินฟอนจูโลมังอิมอาชุงเตะจังอินฟอนดงอโซงอลาวนี่โลฟอนโกละดนนัจูอันหัดโถนเตะจังอินอลาวนี่รูนานหัดโถนเตะฮิจูอาจุลายอินโหนอะไรโลกไหมอลาวนี่
tuna cholla in helai huna jin kho thon pa in a in hlo alo ni an ha thona te asum don pui te chuan hriat thiam lo an nei wang chuan Daniel chu an ran zo ta lo ni a Daniel chuan an hriat thiam lo hrang hrang te chu phone atang chuan a hril fia zung zunga chutia phone a man zo chuan in chung lampang bok chu a rel ruwa chuan a om le nga la a hu phone ru ve hle mai a phone chu han akin in chung lampan chuan a kal ve le ta nga la chuti lai chuan irai unau pa Nelson te po chu anin ron thleng ve in apa Matthew chuan kong khar chu awa han chaka Nelson chuan kapa iwa thleng ma om ve an ti a Matthew chuan thleng ma lo ve lokoru ka thleng ve deuh chilom lu tang u miang inau te pon om to ania an ti a Nelson le de mi po chu in chunga chuan an lut ve ta nga la Matthew chuan kong khar chu han kharin chutia kong khar an khar zo chuan a fa pa hne na chuan e khai buya he hi thian nu chu mo tungai thian nu ming chu ni a ti im an zo ta Nelson chuan in a thian nu de min hne na chuan hanin hmel hriat tir la an ti a de mi chuan in han chi bai pa im ka ming chu de mi ni e an ti a Matthew chuan ani mo nu hmel thatak ni kha an ti a de mi po chu thu a hriat awang chuan an nei saka chuti lai chuan in an bula chuan in aira chu ron kalin apa bula chuan aron ding nga la Nelson chuan aira hne na chuan aira ka farnu du tak khonge Bialpa ve chu an ti a aira chuan aron in lan mayang salai son phone mang lok ni kha an ti a Daniel phone mang zo lo lut chu an hnen lam kal tur chuan akut chuan a hui lo lowa Daniel po chu local pain an vai chuan Daniel chu an lo clear thapa aira chuan a thian pa chu a unau pa te bula chuan in mer hriat tian anin hei hi a thian nu demi ni hi demi hi chu ke chuan ka hreto a an ti a Daniel po chuan ke hi Daniel kan ni e ti pa im Nelson nen chuan an han in chibaya chutia an vaya in mer hriat tian a an nei zo nu chuan pa ber Matthew chuan e khai helai ding reng lo hian local ru solom pangai thuila ti ti phung leng te po kan sei hawang chu an ti a chumi nu chuan in sitting room lampang chu pan turin an vai chuan an kal ta nga la aira chuan thleng sin na chuan in no alo sil fai meka chuti lai chuan abula chuan Daniel chu rong kalin Daniel chuan in aira hne na chuan aira engamo hne na hin soi du le zo du cheka nei nia ke hi ka man mo reu bok sia eng tin nge niang o an ti a aira chuan in a unau te le apa te chuan an hu em ti in an hoi deuh zak zaka Daniel bok choron tong chok le im lai hmuna ai chuan in solai dewa an mani hriat lawai hian ani zo du che an ti a aira chuan ani chuan lokoro solai son phela ti im an hrila an pahnih chuan in an phei ta nga la chutia an pahnia an kal chu room pakhata hian an kala Daniel chuan in aira hne na chuan aira I unau pa khan min lom lo mel riau an ti a aira chuan chutiang ringot ani lo alo ti a Daniel chuan alu han ting mat pa in a hmela khana hriat vekani an ti a aira chuan in hemi chungchang a chuan ni e alom lutuk lo mai theia kapa hian in asum don a alian jok chu voina hian in thok turin atum jok min thlang dona chumi ni wang chuan mai thei an ti a Daniel chuan ani chuan in kapui don che ni chu an ti a aira chuan in chumi min pui tur chuan alom ka ti reng che kapa hian voina adu thlang don ani an ti a Daniel chu an ngoi wangwanga chuta ron tong chuakin in sum don na chu engama chen chu ka hriat pui mai thei che ni ma se ka soi tuang hian I unau pa Nelson hian a huat pha che ka hlau tak zet ani nangin min so mang chuan ke hi Bialpa lema tang tur mai kan ni a ma se in unau in hmel mak na hi ke hian ka siam sakang chu ti hi ka hlau ber ani a chan chu unau in ni a in unau hian in ngei takin umla ka du ber ani ke chuan heng thil vel wang hian in unau hian in hmel mak mai lo mo ti im aira hne na chuan in an soi zunga aira chuan akot rom phar chukim e khai chu tiang lampang chu ngai to su ka unau pa chuan sum don na dang chu an nei renga ka pa sum don na pakhat kalpui ve tur mai kan ni tu na hian chu tiang in ka unau pa hi ke ma ni hian lo chang mai la aril ru na don lo reng ani an ti a Daniel chuan in ani chuan lo ko ro du ti la ti in chunga chuan an pahnin an lut ta a chuti lai chuan Matthew te ho chu in chunga chuan an lo ti a
Matthew chuan afapa Nelson chu kafapa hei vena ka ko chan chu ria reng kha an tia Nelson chuan apa ne na chuanin ne ekapa engkim ka hrave kalom an tia Matthew chuan unawin nia nang ni unaw hi hemi tuna ka thuluk na awang hianim in huat lo ram ka be se ni vena ka ko chan chu nang hi ne ria I thian nu po hian a hriat ngei ka ring tin aira po ka hril to kha an tia Nelson chuanin ni ekapa engkim ka hria eng angpo tong do ni la chumi tong tu chuan voina hian kalo kalani an tia Nelson chuan a tha nang chu mi pa jok inia mi pui ting jok po ini turani engpo ni sela kha I thian nu de mi po kha mi pa ngai tak mi pui ting tak ning ka hria an tia chuti lai chuan Nelson le de mi chu an han in ena Demi chu hantong chokin a Bialpa Nelson en pa chuanin I hna hian engkima puizel chika in huamani ti in an soya Nelson po chu lo tong chokin kapa chui hriamo ka thian nu hi mirin tak ni ingai dan ang kha ni katan hian arin omin a that thlotani an ti ve boka Matthew po chuanin ani tak chu ni a tha karin ang hian ula ka du ani an tia chuti lai chuan Aira le Daniel po an bula chuan rong kalin an bul thut thenga chuanin an ron thu ve nga la Aira chuan thut pa chuanin pa itu soi tu chu soi toro le kan in pe an tia chumin hu chuan Matthew chuanin a fa te chu an thlek ton zau zawa ka fa du tak te u ka hmangai je chu in hreveka voina hianin in hriata kang khan ka sum don na lian zo kalpui tu chu ka thlang fel du ani en tinge Nelson nangin lo kalpui ta la kal chhopui zel tum dan an tia afapa Nelson chuanim kapa ni I du angeya he sum don hi kal chhopui chu ka duwa ti in bulan tran te te ro man sang te chu an soi chawa chuan na chu a thian nu de mi nen po an lo soi na sat jia to thu te demi po chuan soi tur tam takani thu te chu an soya chutia a soi nu chuan demi po chu ron tong chuakim Nelson chu a thei anga puya tum thu te chu ba ka a tho to na hun sanga a thil ti dan zong te chung sum do na khoi chu ata na thil har sa ni lo zia thu te chu an soi par para chung thu a soi lai chuanin Matthew po chuan ngun takhian alo ngai thla demi chu a in soi thei hle mai a chang le Nelson a hmangai thu te chu an chak chuak le thu la Daniel pon demi chu tong nemati deuh nge alo in ro zuka ma che chu ti lai tak chuan Aira chu ron in rol ve in nakina ka pai sei tura min ti huna kan sei ve mai dona lom an tia chu ta pa chu han mel le zukin ka pa ma senia tuna kan sei to loklo Daniel hian an sei mai ro se o an tia chu ta Matthew po chu lo bung hat ngatin Daniel chu an tong chun zom zela ani na dik ta ka chuan Daniel hian demi hi alo khra chiang hle zo ka lo ni demi chu a in so yang nge chuan hun sang chuan lo thok wal to thinin ma se na thiam tak sum don na lama kal tuang tak chu alo ni ngai lo hi alo ni Daniel chuan demi ron soi theng khate chu lak chu ma se lak lo tam tak om sia chu ron soi chuakin aro man sang te chu chulai hmuna chuan an soi dapa abula thu Aira po chuanin Daniel chu alo en ve renga athu soi chu ngai no man ti hlom hle mai Matthew po chuan chu tiang ani chuan han soi chun som zel te an tia Daniel po chuan han soi chun som zelin kapu heng isum don na hi ifanu emo ifapa hian emo lo en kol don poni sila I ruam man na an ruam man na hi tun aya fel fai zo ka ti ngai ni he isum don na hi alo lian tham ve to a thok tu te pon om nualing ka ria ma se a thok tu te an tam dual hianin na po so lo jogin ka ria tu na po hin thok tu an om nual maya he hian in sum don na hi akal chak lo phani an ti Matthew po chon alo pom hel hle mai alu chu an bungat ngata ani chu han sei zel te ti in an hril le Daniel chuan ron soi chun som zelim na hi mi kan tam nu tuk chuanin kan in ring thula thok turin kan in phut thu ma chumini wang chuan kan ha tho tur ngei po kha kan thok lo thin ani an tia Matthew chu an nei varvara chu ta ron tong chuakim chu ruam manna pakhat chu ni thil thatak thil pom tlak tak po chu ni don chu ka fanu pui tur hian irin tlak do ne tuna in ruam manna ka ngai thlak china chuanin
aira te ruwa man hi atha jok tlatin ka hria an tia aira chuanin Daniel bana chuan lim takhian awawona Nelson te ro chu an nel chu angui hle mai Matthew chu ron tong chuakim engpo ni sela Nelson nang chu sum don na dang ineya ifarnu hian enkol se enge poina an tia Nelson chu ron tong chuakin kapa ani chuan engpo ni sela ni e engma I thu chu kan hnial lawa ani hian enkol ta se ke ni hi meron ti boile mai lo mo an tia aira chu ron tong chuakin ka u engma kron ti boile wangche achan chu hei Daniel hi karing to kani an tia Daniel po chu alo bungata Daniel chuanin ni e a thokani chuan ti boilo che kan tum don ani an tia Nelson chu ron tong chuak le in unaw kan ni a kapa hian mangai takamin enkol ve ve te ani chu wang chun nang pon lo changta la kata chun engma ril run na tur omlawani an tia aira hlimlutuk chu Daniel kuta chuan awawona anui var mai Nelson chu lo tong chuak le in engpok ni se aira nang hi afala biak lok che kaduni pona icho lokang miang an tia an unaw chuanin chulai chu thosanin pon lam chu an pan ta nga la chu tian kalai chuan chulai huna chuan Matthew Daniel le demi chu an lo ti howa Matthew chuan an hne na chuan zona sang te chu alo zot ve le a Nelson le aira kalta pokha hanti ti dunin Nelson chuan afan hne na chuanin aira tuna hian kapa hian ikuta hianin he asum do na hi ada mai theya chu ke chun ka ngai tu chau ni he I thian pa hi arin tlak tak takang mo ti in afarnu chu an zota aira chu an nui suka e unaw pa ni e ka kuta hian om nge yang ti chu engma ka soi thelo ma se ka thian pa hi ka ring to kani ama po hian ka thian pa nen hian ruah man sang kan lo soi dun tu a ke poin ruah man nak lo nei to bok nen he kan na lo chok chun zom tai la chuanin engma boina kani ka ring lo ni ti in a una pa hne na chuan an soi zunga Nelson chu an ngoi wangwanga mei che ni a ni e ka ngai tu lo the lo che ni he na hi he sum don na hi ka khoi chak wang liwa hilai huna lo kal kan ni lawa ma se kapa in local tournament ti wangin karong kal chu ni ka thian nu po so engkim chu ka hil ve kania an ti a aira chu lon tong chuakim ka u he sum don na hi kan pani hianin thok theila ka ti a ma se nang chuan sum don na dang ilo nei tho buk nen kapa hne na ka suya kapa chuanin heti zong hian ruah man na min siam pui ta ni ilung ka ti oi lawang ti chu ka hlau khop maya ma se karin ai de in email mu anu mania ka u ti im a u hne na chuan an soi le a Nelson po chuan e khaya chu tiang lam zong in thil engma ka ngai tu hle nem u naw kan ni a in mangai taka om dun tur kan ni chu wang chuan he na hi I thokani po in ke chuanin kolom pui don hle che ti hriala chu min ring hlel hau suang che ma se ka hril du che chu he sum don na khoi tur hian I thei to pe chuwa I thuak zong he sum don na hian I manangai don ani ti in afar nu chu an fui dapa aira chu ron tong chuakim ni e ka u I hriat angin mei chia zo kan ni a tin no pang zo kan ni chu wang chuanin nang angin ka ngai tu na afing don lo ti chu I ron tha thiam phak ve kani ma sela ka thei top chu ka chuwa ve don ani I hriat ang khan kha Daniel kha mi fing takani a tin mi mai ni lo zia chu ni china tong kam tang khan I hriat ve kha chu ka pai min ko wania ka kalphot ti in a kal san ta nga la afar nu kang nuwa chuan Nelson po chu adin na ngai renga chuan la dingin afar nu chu a ngai tu hle ti hriat ani chu ti lai chuanin apula chuan a bial nu demi chu a rong kal zana demi chu ron tong chuakin he lai huna ha tak le thasengin min hruya tikhani fat nu ma izor le nap siamo avan makve antia Matthew chuan engei si omzia chu ti in demi chu an zot le a demi chuan ka soi omzi hrevekani ipa sum don nakha nang hian nei tum lo ang rewing ka ria itong kam I man dana khan I farnu ikiana ang ka ti khop mai antia Nelson chuanin anaran khoi zewa o enge ka kenna ka pa in zona sang min zota chu kan soya antia asoi top ma chuanin demi chu ronin rolin ni e min zo rengalom ma se nang chu ni soi thadu lo ni kha tin chu mai ba ka ipa in ka tu soi po kha angai thla thadu lo hrim in ka ria alan dana chuan ke hi min ring lo hrim ning ka ria antia
chu ti an ti lai chuan in chunga tang chuan apa Matthew chuan in aran kowa chu ti rong kowa wang chuan in chung lam chu an pahnih chuan an pan ta nga la in chunga chuan pa ber Matthew chuan in tur chu alo thlia abula chuan Ira le Daniel po chu an lo ding dun renga in chunga chuan Nelson le Demi chu aron lut ve zan zana ama an thutna bulboka chuan an pahnih chuan an han ding rana chuta apa Matthew chu ron tong chuakin engpo ni sila nokha handom lok ula no kan dom zuwa ka thuthluk na tuna hian ka soidon ani antia am vai chuan no chu handomin apa in turthlit chu an han in loma lem khat dia dia tan in so chuanin nokana chuan an no chu an han da le thapa chutia na wanda hnu chuanin apa Matthew chu ron tong chuakin Deni le Ira hna chuanin ani le nangni pahnih hi inin zuina rei to hrum phremem tin chu baka he sum don hi lo khoita ula nang mani pahnih rongothi in ngai tuangem chung thel chu chiang takin tu na hian ka hredu ni achan chu kasum don hi kangai poi moti chu in riat vekha anti dap dapa Deni le Ira chuan chu tiang zona an han dong ta thut chu an rin lo lamani wangin an ham hai hle a an pahnih chuan an han in en he ho a chuta Ira chuan pa min zot thuta a hun le ni chu engmak soi thelowa ma se hei Daniel nen hi chuanin kumhni chuang chu kanin zui to ti ka chiang ani ti in Daniel bana chuan an ko vela Daniel chu han enin ani em kha anti a Daniel po chuanin ka chiang che lowa aning ka ria kumhni chuang chu ani to nge ani kanin zui rei to lom anti a Matthew chu an bungmat ngata ani chuan ka fanu hi I mangai tak zetem anti a Daniel chu alo bunghat ngata chuti lai chu Nelson chu ron tong chokin pa ani chuan alanda na hian Ira hi isum do na kaltlang pui tur chuanin I thlang felta ni mo anti a Matthew chuan thuthluk na mumal chu kala siam lowa ma se hei Ira le Daniel hi anin kopfu viawin ka hria anti a Nelson chu ron tong chokin ni e ka farnu ti hian he isum do na hi khoi chun som se chuanin engma hnial na le I thu han hnial kalna engma ka nei lowania ma se helai hmun amin ko lovin phone mangpon min thil thei tho si a anti a Matthew chuan adikalom in o ka tanga hrian ngei ka du wang ani tuna chuanin Ira te kota hian he sum do na hi a omani e anti a chu vele Demi le Nelson chu in enin Demi chuan atok to ni lom ni ka ho thei ni lom ni ti in pon lam chu a pan ta deya Nelson chuan lo dan tum ma sela Demi chu aron hoile du mi lawa Ira chu arelu nuam lo le mai hetiang rongo turin ni do ka wa zui lokange ti in anjinga ta chu akal son tanga la chu tia Ira in awa zui lan chuanin an pathum chuan ngoi rangin an lo dinga pa ber Matthew chuanin do kana ano thit lai chu mongchang chuan an in le khal khala chuti lai chuanin Ira chuanin Demi kal chokta chu zui zelin Demi chu an kawa Demi po chu lo dingin aron hoilet ve maya Ira chuan in Demi chu hanpan nain Demi ilung oilo viawani chuan he sum do na hi ke pon ka kian thei reng chawnia antia Demi chuan in khai lung oilo na em chu omlo ma sila he sum do na hi atira tangin ipa hian ikuta ada maka ang riau mai ka tong zong kha ngai kha ang dewin alanga ma se amit meng ka en renga dei ni la tong kham kha angai tha uluk dei zokani chu wang chon engkim ka thiamani antia Ira chuan ani mo chu ting ang zongin kapa chu kalo chik reng hleinem kapa hianin ringlo sa cha chu ani hau lo wang antia Demi chuan ni e min ringlo chu ka ti hau lo ania ma se Daniel kha ring tlat zokani engpo ne se ka kalpho tange in sum do na in khoizel tura du sak na ka hlana cheu ti in a in hera akal tanga la Ira chuan Demi kal liam ta chu a clear renga chutia an kal ta mai chu aril ru anuam lo hial zoka chum hnu chuan in herim in chung lama apa te bulakal tur chuan akal ta ngala in chunga chuan apa te ho chu ngoi rengin an lo la oma Ira ron lut chu an lo clear tropa Ira po chu ngoi renga ron lutin Daniel bula chuan aron ding ta chata Matthew chu ron tong chu kim Demi chu iron roile thena nge alo thin rim viawami ti in Ira chu anzota Ira chuanin
o roi le thelo ma se thin rim vak lo ve an ti a Nelson chu ron tong chokim ingang ma ngai ma ta chu aron ti a Matthew chuan Nelson hne na chuan ani le ka fapa he sum don na hi ifa nu hne na hianin ka hlan ta apoi ti viavem ti in an zot le a Nelson chuanin poi ti na pakhat ma ka ni lo kalom pui hle zo ka ni ma se Daniel Aira kapa sum don na hi thata ka kalpuin in tiamem an ti a Daniel chuan ka thei top ka chuang ti in alo in tiam ve a Nelson chu alo bunghat ngata ani chuan a that chu thamong takin kapa sum don na chu ngai tu lawin tu na chuan ka om the ni chu in kuta kapa na hlan boka an ti a apa le chuan han in chibain Nelson chuan mi puitling takini ka fapa an ti a chutia apa ne na anin chibai zo nu chuanin akal chuak ta nga la Nelson kal chu nu chuan an pathum chuan an han ding ren ro na Matthew chu ron tong chokim ani chuan he sum don na hi in khoi don chuan nangni panhi po hi in omdun wat angai ni entika nge inin ni don ti in afanu chu an zota Aira le Daniel chu an in ena makanti dun le mai Aira chu ron tong chokin kapa te thutte chuanin chu tiang lampang engma kan lo soi ngai hli nem tuna chuna la ma lo mi an ti a Matthew chuan in nei wat ulaka du ni an ti ringota Aira chuan ni ekapa ro manna kan pani hin kan lo soi du na nga engma chu tiang lampang soi na hun po kan lo la nei lawa nangma du ange chuanin Daniel ne hen kan in neyang an ti a Daniel po chuanin Aira chu an mel zuk zuka chu tiang chu kan pani hianin soi dun na kan la nei lawa kan lo soi dun don nia tuna chuan he sum don na hi a that thei ang berak kalpui kan du ni an ti a chu mi hnu chuan Matthew le Daniel chu an han in chibaya Matthew chuan in soi hi in phak turani ang an ti a Daniel po chu alo bunghat nata chu mi hnu chuan ho turin rilru an siam ta a Aira chuanin kapa kam watha lok nge an ti a an pani chuan pon lampanin an kal ta nga la ponan thlen vele chuan Aira le Daniel chu han ti ti im Aira chuan kha lim chan pai lo thiam hle mai ti pa im paisa chu Daniel ma chuan an let kang wa Daniel po chuan paisa chu la im Aira chuan in lom thu a hril mol mola Daniel po chuan in Aira hne na chuan lom thu an hril ve nga la ma se Aira chu alung ngai tlat mai a chan po he sum don hi ama mai chuan a kalpui thei tak tak areng lawani Daniel hne na chuan tikhan nangin min puya ma se ka kuta chuan ma se he sum don na hi keima chu chuan ka thei don lawani chu wang chuan nang hi kala ron ron le don che ni o an ti a Daniel po chuan ete reng mai miron ron zi don nia an ti a ani le phot le ti in a in herasan ta nga la Aira chuan Daniel kal tur chu an pot ding le a lok thil pakhat le lok mi mai mai ini lo ti ka chiang ani I chan chin toy te min lo hril te ti im Daniel chu an nge na Daniel chu an ngoi wang wanga a chan chin theng khate chu an hril zung zunga Aira chuan arin angani lo wang chuan makati hle mai a chan chin tlang pui chu a hril zo nu chuanin Daniel chuanin ani chuan nakina kanin muram chang huna ka chan chin theng khat chu ka hril le don chinia ti in akal san ta nga la Aira chuan Daniel kalta chu a thlir wang wanga Daniel chuan a thin lung chung chu a hne tar yau mai Daniel chu mu le ngei chu atum ta tlata an huwa chuan in herin in chunga chuan lutin apa chu afanu Aira ngak chuanin thutlenga chuan alo la thurenga afanu local vele chuan apa chuan alo ni warwara Aira po chuan apa chu hanuin an kut chu han in vuanim kafanu he sum don na hi ikuta chuan kada tak tak ta ni a mi puiting tak ni tur point ka be sei tlat che ni he sum don na hianin ma ason zel turani an ti a Aira po chuan ni ekapa isum don na hi ka thei to pin kalpui ka tum tlatang an ti a Matthew chuanim ka fanu kha I thian pa kha ni pa ngai tak nin ka hriani an ti a chu thu an soi chu Aira chu a phul hle mai kapa a chan chin tam taki kepon kala hrelowa ma se pona khanin theng kha chu min hrilani ni pa ngai bak chunglam pangani e an ti a chu ti an pa fa han ti ti chu Daniel la chungchang hlir chu an soya Aira po chuan Daniel la chan chin han soi vel chu soi no mati hle mai apa chuanin Aira chu du sangne te an la na an pa fa chuan lim takin
anin ko dun vong vonga huna kal sela aira po chuan sum do na chu han khoi chawin a boi theile a Daniel po chuan a nangai thokin ni khat chu a thona ngai a chuan han thok le in alo thu than daya July vel chu nuamati ema wangin a chol a zo to don boxi a khuwa chu a har lok hle mai chu tia thudring lai chuan a hnunga tang chuan aira chuan aron kowa aira chu aron nui sang mai Daniel po chuan airan muthut chu a hlim hle a thutna tang chuan han thowin enge ni helai munai local te tlata ina I boi don te reng nen ti im chan chin chu alo zot vel luama aira po chuanin an sum do na chan chin te chu Daniel hena chuan han hrin ama chau chuan a boi zia thu te thok tu chu ama thuron angeya aban then thu te le tho tur fel taka atuk vek thu te chu Daniel hena chuan an soi zung zunga ma se chung sum don na zong zong ama ku ta han om vek tu chuan a thok in a phak lo thu te chu Daniel hena chuan soin Daniel chu pui tur chuan an som le a Daniel chuanin tuna chuan ka thei hri lo ani ka soi ang khan ka hna a ka boi ve si a helai huna tang hian ka ho hun trep to ni an ti a aira chuan a hna chu ban sana ama pui tur chuan a som tranga Daniel po chuan chu hna chu thok chak veu ma sela thluthuk na han siam mai chu harati ve hle mai tuna chuan ka hre chop chil boxi a thluthuk na han siam mai chu a harani baka ibula polo thukila engzan nge ka hluang ti po engma min hril boxi lowa ti in aira hena chuan an suya aira chuan o chu ti lampang ngai tu ma ta che hi hlo chelo tura ngai phot ro an ti a Daniel chuan sulai aing ka hlot lem jok bok chuan enge omji omang an ti a aira chu an ngoi wang phunga an huwa chuan non tong chokin lot lem chu I hlawh hle mai mo poisa hi chu poimo ni ka Bialpa lema chang tur pon poisa I hlo ni kha an ti a Daniel chu an fiam zo boka chu ta ron tong chok le in ani chuanin ka Bialpa lem lawa ka Bialpa tak taka ron tang la ti chuan kan panin ka pa sum do na chu I thok dun tak tak ang miang ti in Daniel chu an sawma chu thu Daniel an an hria chuan Daniel po a hlim hle mai engtin mo I ti tak tak ami I Bialpa tak taka ka tang mo chuan sum do na chu kan khoi do nem ni an ti a aira chuan o dot ka soi lo ka ti tak tak ani ka pa sum do na hi kan pani hianin thokila ka ti ni ti in Daniel hena chuan an suya Daniel chu a hlim hle mai bial nu lem ni lovin bial nu tak tak ni to ngamo ti chuan ipula thokin hlo ka nei bok ngamo an ti a aira po chuan o ni e isoi ang nge chuan ni ro se an ti a Daniel chuanin ani chuan isoi ang chuan kapome an lo ti ve a aira po chuan ani chuan sonama kan office lampanga tho tu ra tam maya helai huna soya chuan kan kalvat mai don em ni ang an ti a Daniel chuan ngoro soi tur kala nei ni helai huna hian atirin kan intonga helai huna kan soi fel hi a thamai lom ni ti im aira chu an nge na aira chu an nui var vara o apoi le nem ka mangai che an ti a Daniel po chuan phur takin keipon ka mangai lutuk che an ti a chumi hnu chuanin an pahnih chuan chulai hmun chu an chhuah san ta nga la ole khati zong kha lo ni le mai ro se o in bidu sak thin na kalom tak meu ani e lo dam ula kan in mule zel tura ngai photang o clear tu ngai thatu zong zong te in zawa in hun man nom le vek ule